อินเดียฟัจจุบันอินเดียรำมาลาร์เอ็มเอ็มไออินเดียรำไม่บากะขอเวลหัวปลาร์ไทยเฮียลไหมเอสตาร์นำเตะการชัดลางโชว์ว่ามานี่คันอันติเลียอัมบานีเตินชุงอ่ะอาจุกใจอ่ะข้ามีอาใจนะอาคันหลอดตูจัดอ่ะกันเราใส่ในสักคบมาอ่ะหลอดตูจัดค่ะกันเราอินรินเสียกันนี่โซเชียลมีเดียปะกันใส่ในสักคบมาอ่ะตัวไหนเห็นเช่นข้าจวนเองหน่วยจัดทุ่มแต่ค่ะกันใส่หลังนะซานี่ยังพอนี่เสอัมบานีเตน่ะเราใจตัวเตะเขาinternational เตะ national อินเดียรำชุงมีเลยซะเราใจเทียมตัวเตะแต่เลย international เฮียลแต่พอเราใจเทียมลาร์โตลุตุกตักเตะเขาค่ะอัมบานีเตน่ะเห็นอันเราใจตัวนี้ขัดยังอาคานินโลมันเราเปียจู่มีตำโจชวนกันเราเตะขินนี่เตะขินนานสักคบมาอ่ะทินตัวน่ะเห็นเอสทาร์นำเตะฮีกันริลรัวกันเราง่ายป่วยมัวนี่ที่ฮีอาคีตักแมวนี่ฉันจู่กันสอยนะสบกันบ่ตัวน่ะเห็นอนุเฮียนินเอสทาร์นำเตะอนุเฮียนที่ลำเสียเละที่นี่ดันพุ่งดิกตักอารันใส่ชอบตัวนะจู่อาบุตรใจอินอัตตอบแข็งกันง่ายถ้าเขาเลี้ยพันตัวนี้ผมเวทเท่านี้จะให้มีน้ำชาจากอังโปค่ะอันไงเป็นเองเนี่ยก็รินเราปุยยังจะพอหานี่มินโซนนัสซา private แต่พอมั่วค่ะมีจงจางค่ะตัวไหนจวนยานเบงเวทจางเชื่อว่าตัวมาคันเดิมจวงเราให้เองเนี่ยอันที่ผมรู้ตุกติทวันที่จะไปกับมาเสียให้มีจงจางจะบ่อยฉากตบตาให้คำมีจะปออินไว้จะทุ่มตีจะปอเขากับหูคานกันหนุ่ยที่จะรู้ตุกันนี่ช่วยเสียมดินใจที่มันเราสมตัวติดเนียนคานให้เตะขินที่ข้าอาคานกันแล้วว่าจีแล้วนี่ชัวอาจารย์ชัวสิเดชัวเองเนี่ยอารมณ์ติดจันเวเจ้าอังฮีอะไรนี่เวนี่ช่วยเสียมสว่างจนขัดยังให้ใจที่รำดังมีเตปอลาตักอันสมังเตอีจูเพยจูวดาชัดได้ชีละอีข้างเตจูโคเวลปุ่มหัวปัวอีเงี้ยเวลาลุตุกลาตบโคกอังมัวลาเลดานจวงตัวแล้วลาคันนี่เวนี่จูข้างที่เนี่ยจวนห่วงขัดดาจินแล้วนี่บีกเราสเตปมัวอินเดียนซิงเกิลอันสมจินเตปอซิงเกิลชาลาร์ขัดยาอังคาอินาใจพัชินันนี่เวนี่เนี่ยอันสมจินกับอันนี้เวนี่ข้างที่เนี่ยพวกฮันละเตะขินดีเราเสียกระดูนี่ช่วยชิดยาเมมอันนี้จะชูเอ็นตีนันอันนำสาเรานี่พวกอันเทียมมาดินอินเดียนไอดอลประคันนัดเตนี่ตามมัวคาสเรียเตปอดินอาร์จิติงเตปอค่ะให้ว่าเอ็นเราที่นี่เราเนี่ยจูสิเนี่ยนะว่าขายขินเสียนแล้วนี่เราลุดตกตัวน่ะเอสทารินุยนารันสวยค่ะอดีคบไหม international ข้อเวลหัวปลาเขาค่ะอาโซมันนี่ไม่รู้จูข้อเวลหัวปลารอนลาร์ตัวเตะเขาริฮานาเตะเล่นมิดังอายาลาร์เลนตัวค่ะอันไหนตัวช่วงเราอันลาร์ตกทุกขัดนี่ขัดยังค่ะว่าเตะขินวักเมนะค่ะอมเลียมแล้ววะเตะขินจีค่ะอันนี้วักเลียมแล้ววะดินเอสตาริฮีอาวานในมาปะเทียมาสมนะอันตรงอ่ะจวนอัมบานีเฮียนินอิมโปรโมทนะกงเซละโลมันจูอเป็นยังจะตีรัวจวนนักกินะให้นปังเตอันนี้ตัวน่ะเห็นนปังเตอันนี้นักกินะเราอิมโปรโมทนะกงเซละอามามาหุ่นกันเลยนะเซละขัดยังค่ะปอยมัวมาฟังอินมาใจในห่วงกันเลยเซละตัวมาหุ่นกันเลยเซละตัวอิมโปรโมทชาวนะคะข้ามีค่ะปอยมัวลุตุกันนี่เราจูเรานี่ตาเสละบานี่นะเรามันเป็กตัวได้จูเป็กตัวเรานี่ตาเสละ
azuk zai shim kha tuna hian India India ram fachuam faduat ani tok to ni yes te chu helaya Mizoram ya notice apo Mizoram min la shat lo em kha kan ni ya khalaya he I an lo som shim po kha to po kha enge nyang kan tan chuanin a hlulut tuk to ni chu shem e sitana poimo lutuk embi a zai hi mo nakin a future tur thlenga ta po thil poimo ve ni chu a future tan khala ka katro ka pathian kha kan pathian a poimo ber amai ro chu khovel zong ta ka thlir chuan an dikre to khala kha ai ro pui kha a ombi to chuang si lo ni chu khamia zai tura an som ringot po kha chan chu I Indian singara som tur tam tak an om nau panga po ai zai thiam I an la angat pe chuan a ai oturu le thiam de kan ni khatiang po thlang lawa heta esi an thlang shim po kha kan tan chuan khovel lam zong ai twa chuan he a ro pui a hlulu tu kan ni ke ni pe chuan chu I fe kan yang ti kan ti khopin he kan ringam lo ni chu mo khatiang kha lo ne chu wang chuan khatiang ti nen kha chuan te khin to lul lo se ti kha he I ka soi chak thina ni chu a engi an chuanga esi te po an chuanga kan lom em a ro pui kan ti atian I tianga an han khai khin ve ringot po kha alom ama ro pui kan ti lu tu ka ma se khai khin phak he an la ni lo shima aron ti tian min an setan ve a tin akup te la no pang ani chu wang chon hlo chung changa hi chuan I enge nyang an mani bula po atira inron dor to ver bula po kan ti a I enge ke ma phe chuan in he tilaya rampon vel kan kala kan hlong kha khatiang kha soi ro ka ti ni su kan autte bula po mo khatiang kha soi ula tok me I khatiang bak chu aza thak an hausa ti wanga I lo tam tak wa phut kher kha I ati chi lo aza thak ka ti ni chu mo ma se an man a chan tha te le khatiang khan I alu tu khitilai ro ang khati su a ai tam ti ti vero khong lai zai an ron som te chuanin ti khan thuron khamin pe ven salomani chu ma se ka in thlasung ani chu ken thlasung em ui ka du lo ati chi lawang te kala ti tra ani chu chuanin kanaw ne in bia pun lo chung chang ting ya ron ti pun atia ti khan har a boy kha kan ti ni chu chuanin I enge soi in soi ngai lom lo za chuin ti ngai lom aron ti ta ka chuan he I ke ni pon tam de ukhati kan du lo shim ta ni ma se khung lai ya ni danga ti sin aya tam ve de chuan in he kan soi ve de tho ni chu mo chuan a chan chu kem lu tuk kha kan tiang kan ti chon an ma ni po khan he mak an ti ang ti kha te thil khai to tura tam ve ni chu siam kha wang khan khung lai kan ti ai tam ve de siang khan khatiang khanin I kan soi ta an ma ni bula po soi kan se nang manin chain ti I po min pe ola poi kan ti lo nya khalai platform anei ve shim tur po kha kan lom to ka I enge nyang I enge khatiang khanin kan ti ve tho ni chu mo chuanin I enge khami chung changa chuanin I tun a hian he helaya zai he I hlo tur o in ti ang ringot kha alo ni theilo ta ni ti fel tur neu te alo tam ve a eng amo kha chuan ke mani borak te sia om deu sila ti khanin ti ngai te enge I bank account te ngai neu kha I kan ke manin kan man huna khanin kan pianga kan lo tinga kha kan tiangin kanin be chau ta mo chuan kha chu ke mani sia om deu kan man kan wai zwal pui re dewa kha chu kanin ti fel me nga chuanin nya I khatiang lo tam tak tura an ti te kha I ai ke engting nge ka soyang sikha mizo mi pui te hian he an van lo chanin an van lo en lo ti khai ka ril kan ril ro te po om de phani chu mo amai ro chu khatia ang I lo chung changa chuan I noi khat po min pe se ai tlem po min pe se kan lom tok tho a chan chu soyang khan khatia ang kan rin phak ngai lo mo muna an zai shim po kha I esitan enge apoimo ani chu I kan lom tok lutuk
ka ti na ang ani chu kan sei thiam cha lo ro om ang ge chu wang chuanin engza po kamin pe selom takin kai jin chu kan pom thei top kami lo chung changa ka chuan lo tem pon van pe tem em ti kan tum lawa I ang po khani selom takin kan lo pom me nga chuan enge atwa de sim poi an zaum be ka te tin he pi kan sei kwai le do chu kami present chung chang kan pe ka po present hi I tia an ma ni ko ta lanin an tingai lo ta ni I khuta enge present da na room hi om ta mo chu ta chuan tu pon present lo pe su ta chuan an da present tu ming an zia ka chuan na kina ti khanin an du huna khan ka lo en sin I ti te pon ti khanin I lo la chho ula an tia inat an mania te achan an la chho chan khuta te ti khanin I an man rem chan na an tiang chuan an en chau thien ni chu mo tu da eseri po present room an da na bi ka an da vek ta ma se khan program zo to ni tam ban ni khan khoyang e eseri ti vela ti wang kha ti kha present te po an lak ti le ta present room an da vek to kha ti khan akut in present point lan tir kani chui shem chun akut ni present ten lan tir ti khan he esel kalom lutuk ti ang khai kan thil pe kha I an ni tan chuanin alo hlu lo po ni the ma si kan pek ang kan ahlut na kha kan sei tel ve bo kani chumo I kan tan chuanin I hei ahlut ve lu tuka I ti ang zong kha kan sei ta kha hei ahlut thiam ve lu tukani chui shem khang te tia ti khani an sil an ngai thom ka ti ni chui shem ama kut nge don om chun te po nyang es present khamo nya kha viral na san wai za thum ti te a chi sang khan nin rin sia ka ni chu mo khang te po min ron thona he zo na te po tam pha ni chu I kha thu dik lo sim ania I thu dik lut tuk ang te khanin konfi deu khan an ron chwa me khang kha thalo hi ka ti lut tuka a chan chu he tle min film khor ve deu hi ngai ka tia mo kha tiang thil dik lawa chuan tu na poi sa chung chang po eng ma la ti fel lo eng ti nge noi za thum a hon ti ti kha khoi tanga chuak nge ni makka ti ni chu I chu wang chuanin a thil an chwa do ni pon noi za thum a pe don ni anga ti te mo kha tiang ang a ti te hi chu ngai thak te la zia ni chu I an theng ani lo ni po in ma se a hon ti te kha hi mi khan lo oi to khan tam em ta ni chu shem kha ke ma po min ui vo in leng min message len kha tiang khan ha thla ka ti lu tu ka mo chu wang chuanin khang ti ka thu dik lo ni a tle min I kan thil sei dan te kan thil chwa du dan te sim khura tha ka tia dot pop hi chu hei I chwa to lo se tha ka tia tin nya poisa chung tang hi he karin lo deu to phone call tin mi ron tia hi si te po poisa I akhatianga asia ta thil an ron sei fo te thil te lo cha thiam de to ta khatianga mu te hi kan do lo lu to ka ni chu tuna han ama hi a in no lu to ka ril ro hi eng ma hlo anem enge ti po hi eng ma ril ro han om lo sim ani chu tuna enge comment chen ka da pon ron ti kha athil ton sim hi ni ro pui tak te tong ve ma si a honga I tu lama hian chu chang ko ma hi ti a sei lo top ai a ve zui lo kya mem khyang khan anun hi ho ala en lo lu tu ka ni chu khala ka ra poi sa thom ri wa a sia che nei te I enge mai chana chu tiang za chu lo an lo ti te ka ril ru na ai an na dewa tha ka ti lo ni chu in ni enge kha e si sia ta po hian seilan fo hi tha ka ti lo wa I mi pa ngai ka de normal ta khan nung se poisa ten a thin lung te ti buai lo se khatyang a lo chung chang ten ama hi I ti buai lo se ti hi kan do ni chu wang chuanin I enge thil te lo chha thiam be to film ko hi tha ka tia I enge khatia ang thilan chwa do ni pon ang a ti te hi chu kai tha te pol se ama se aron hona an pe a han ti sak te hi chu I thil ti chi hi ni lo sim ta a ni lo boka chu wang chuan film khur ve de ule ke tha e si chu enge Mizoram nau te ni a I tu point min support kan sia a
chu wang chon amma hun tur hi min thlir pui hi ka du em ani chu mo eng ma hian i chu wang chuan poisa chung tang lo te po min petam mo tle mo eng po min pe se kan soi don lo i sei tul po kan ti bok lawa i kha ka chu khoya ma hian kan soi don lo sim ti hi i min sia sak se eng mo zon nga su se soi le soi lo ka i tin an ma ni lam po in i soi te pon lo du lo mai thei se thia men adik cha chu wang chuan kha ka esi i pa hun tur ze tan hianin i an ni chu thil an soi i zunga i chu tiang chu ti riu ru te pon lo pu thei ni chu chu wang chuan kha esi ho na tan hian kanin ven to na min ven pui ton kha ka du a i chu wang chuan hi mi chung chang hi chu i dot ang hi lo ti to lo sha se ka du in rin sia an to in rin sia ro se thiang vek ma sia ho na ani ati hi chu i ti to lo sam se ti kha kan soi war le sam ani chu